nute fitna ti po Dr. Sardar Ostuk ti in alo chukor kor mai ni lo lo te chu alo en koi le peka a han chu chale thul a topa chuan alo lang ta an mu chu mak an tina sa kha pa kha in nei na a local kha ni lom ni kan mak pa cham pa kha ani cha hi HK nen po an lam dun vel kha oi ama chang dei to khan min lo bum reng to alo ni don hi fitnatin ati chuan pi sevemi po chu alo tule man chel BP sang ho hi chu a boy thak mai za te chuan alo za pang lop lopa Sardar po HK pek tur lung hlu chinga chu alo zong kwal dun duna an dora chimoi berle thleng thar ber te chu dil kwalin atopa chuan adu thu sam moi le nal deuh mai a stone po dum pol zar mai chu a muta hlau mai HK han mit thla vela alung adum zan maya ma se hei pui amen dan vel hi miswal boss ang chan to reu mai leven po chu chansu atong da lo mo ti in oskur te bar chu avapan le ta hnu hnu a paplo nen bok chuan an lo in hmule anin she chato kher mai an lo ti le luam to a chuti lai chuan chan za ho hi an lo lut boss ber chu alaya HK chuan lo bevatin sit an haulok to le haulok lo te chu alo zot sit haulok a kan haulok ve ngai lo thok thar inimo chu wanga ni chu shat lo alaya nu chuan alo ti ani don chu HK na lo ti chuan oskura omem ani kha min sia lom alo ti le ngata HK chuan angei ve deu aniang chu omlo engpo ni se haulok lo chuan a thut theingot lawang alo ti ve le khawa chu nu chuan oskur khol atum lai tak chuan gizemi chu alo kal ta hlawa alo be sok soka thutna tur te chu lo ko hmu chuan a thut tir zung zung HK ero chu alo lung oi lem lo hle levent lo thu chu hmu in boss beri chuan alo be vata chan te mil shat nei thei deuh ang chi kha doctor thiam lu tuk po alo om ve reng ani hi local ro ka chan te so ka mil shat ti rang che alo ti chuan a hmai a siam that sak to na te chu leven chuan alo thlek kwal vela thla te chu an la ho ambula chuan thu ve tur chuan an lo soma a in la zein anui lui le ta her her mai nula bula om hi chu nuam ati ve chiang ani HK po a mai na lo phun mol mola osgur a hnunga awm ti a shelo engwangin nge ka shat ngotang osgur cha min sia te ti vela osgur po hi a tu po a sia ni don hi ati chuan osgur chu a muthut mi in an zon thu le tu emo a mel shat ngai lo a mu thu te chu a lo shila a holu tuk mi zong zong i shevek theile nem engpo ni se naktuk chu plan in em kan restaurant thar tur chung changa kha mi poimo mu kan nga ya I local theng chu ti ro ti in surprise tura som chwa nge chu atum ve HK point lo orang khop mai chung te nian chu kan e khom dona ma se dar so ma chuan kalo let le manang ti in oskur chuan a ngonga alo fo sak zewa chan su po 11 ati 1000 reng chu nuam ati vak to big lo Dennis 11 thi ka khol mai don emoni ti in avazot ve kashelo idu le khola alo ti mai si kan kholangi ti in avabia a ma se alo la theilo a ringral ta thak mai engtin nge alak theite lu lang ni nula ho ma a chuan fiam thu thoin alo nui thler na sa duai duai em ani sumule alo khol bek mai ang che tin den ni si chuan alo hnem ve nge ya ma se alo khol le thei mai box si lo ngati nge le min lo khol let mi alo chan su in lungai dewa alo ti chuan Dennis la chuan ka shebik nang ibula thawani hi ka om ti pa chuan a ring alo fan dok doka ozan azong ru ani nge yang a chung lama lu chu arot voti miel deuh te chuan a om der vela leven chuan ala du lo anyang a ka ti taw reisia a thin rim to ani nge nge yang ka hlau thong e ati pheimol mol lai chuan Dennis chu ding thutin so imu em ti in leven ta te chu chu avako mu
a thin rim lo khop ani so anui na sat em so shelo po ni se amo love oi levent le atimol mola chansu makti thin rim le thik box si chu alo sakher mai asam zong so po chil sakvek mai nya ka du tin avaban vel Dennis chuan lodangin a thutira a chevel te chu an thlir dun Pablo le HK chuan an ron bela meiche kut le darvel te chu alo khoi deuh thuak reng bok nen an lo ngei hle Oskur po chu Bosbury chuan alo ko Leven chuan chu vele chuan alo muta avapan pheita a chansu min lo kholem ni ari ka shetlatin ka sia ava tinge ya keima mo ha teu lo mai ka me swal palte ani ngot lo chuan tham lo deuh anga lan tum chuan alo chang ta zaya ka patient te ania keima chawa thut ai chuan kalo kom vel mai alom barmen nen hian kan in kom char alom te ro ti in Pablo chu avamel ani la chuan kavan she to mai lo alo ti ta daya angei hle Levent po chu alo in soifia na samaya an lo la ko le zui chansu la chuan enge in soifia vaka idu te chuan idu i kom theilom izalen tu alom alo ti vele saka a chian te po chuan an lo support thale chian cha te pui mo hun lai takani ozan po chu Dennis bula chuan alo thuta chat mai Levent chuan Pablo chu alo chwa chal nula pali ngot I changbi ka pakhatal te chu ka du velom min ken ve tura lom alo ti tamau mai Oskur chuan lo muru in tiru thil ei hawang u alo ti vata ai nilove atlai to lom kan ho to do na nilom ni tin deni si chu avazot an ni la chu an lo in mel no chan ve don chau si om ve ri ila alo ti nilo atlai to ho ang chan su chuan alo ti deuh tlat mai si mi ti taw ve te phur lo deuh chuan an in zui chuak lo mai pona chuan an vading khomwang ta renga Levent chuan alo zui ngal mai chu aring ma se alo lang talok bok si lo chansu chu alo mang ang to hle alo la kalmia lo ati deuh supa tu chu mo Levent mo niang chu alo la kalmia lo ani hi chansu in alo ti chuan oi enge omzia ilo omdu ani te chuan let le ila ni mai lom ti in Dennis chuan let pui atum pakhati chu alo chang bok Dennis in taxi local chu alo phar chuan atum lai chuan chansu in alo potlet nilo kan kalsan ngot theilawang khang nula ho bula khan kan hu chiangot theilawa lom alo titlat bok si Dennis ngai dan chu ani to lo na sa engtin nge kan om don heta jeng thlangin kan om reng mei don emni kan ding reng mei don emni ka she thiam lo che I om dan ve hlia alo ti to a chul phot te chuan kan ding tlei var mai ang chu pakhati chuan alo ti vele mau mai si ava ha thlak don ve Dennis in alo ti chuan chansu chu a hoi deuh maka mi pa ho po chuan Levent chu chansu zui tur chuan an lo fui ve chara ka ngai ven vak to lo ti te chuan alo phader vela ma se Oskur an han counseling tak mai chu nui hwa chung chuan alo pom vele ta zunga man hmo deuh chuan a chhuak zui alo chhuak kan hmu chuan chansu chu alo in du der le ta vela pakhatala chuan baby ti in alo thlem deuh hewa ti taw to lo la thedewin soi du nang alo ti chutiang ka soi pe lo buai su te alo ti vela chansui om dan vel chu Dennis chuan alo ngei ruang reng hle Levent la chuan voi le khata avok te put talopa a kalpui tanal nal mai chansu la chuan him deuh chuan alo bai lopa Dennis ngai dan chu ani lo na sakher mai ui dewin alo chuak ve ema a hosan le dai bok si taxi chu pharin a ho ve ta topa khongai thak reuh lutuk
Osgur po chu HK chuan a thik deuh awang chuan hopuya som tadaya paplu ero chu alo phur hle HK nu le pa te po an fanupian chamlom na chungchang vel chu seidunin an phur to hle a sardar an engkim a boy pui vel tur te chu van nei anin tingoi ngoi apa la chuan an khua a doktorin sardar chu a hria thu le ama ba ka an chungkwa shim mi fel chungkwa an ni atia lom ti in hlim deuh chuan alo hrila HK nu lo phur lu tuk chu sardar chanchin an zia na chanchin bu te chu a pe a doctor of the year atan an lo thlang chu ni in oskur chuan na chu lo phor ve le in tunge fela tunge tha ti chu kan hre thiam to mayem ti in an da dun taran maya HK in sardar a thlang nia an hriat awang chuan an hlim hle chuti lai chuan chim thlipui te pahnih po chu bathlara chuan in la thoveng turin an lo chhuak anin hmu chu mel ner nong khop chuan anin eilo anin mel deuh ron a HK nu po chu a hoi deuh mak swal thiam deuh chuan phone te chu a hmang der vela chu vele a thil soi ngai thlak ruk an du awang chuan helai chu a boruak anuam lo emei ti in lut tur om deuh chuan an kal masi an ngai tharu takur mai HK nu chuan natu khi HK birthday anisia kan lo la ho man don lo ani hi abial pa Dr. Sardaran apian cham alom sakvek dona anuam viawang ti in an chong ring lui deuh khera oi soidu su a fellu tuk kan fanuwan nei zia hi Istanbula mun nuam ber la luwa kan lom dona lom engkim atum vek dona an lein nei thuayang ati lai chuan an ngai thlatui lutuk chuan thutthleng te chu an lo bo tludeuh ropa thinrim deuh chuan anin en le ren rona an lu san ta a oskur nu po athil sha chuan ati buai zwal abial pa in apian cham alom sak don ani chu ente ka hmungai lo ati kha tin alo ang dur mai dot vek kha dam doi hi phot mai te tin fitna ti chuan alo pe ka fa pa chu o ka van khongai tak em osgur hne na engtin nge asoyang ain soifia leve kom sia ati lai chuan o ka chanten ka chung tanen ati le zainga chuan an man zo hnuwa alo let le zai mayang fitna tin alo ti chuan tok fitnat alo ti le ta thut mai fitnat po chu alo phuzuka ka oi theilo ka fa pa abumani chu ka wa han khongai tak em ka fa pa khongai thak tin a chap chuaw mai lem chang thiam lal nu I ani miawalom pakhatila chuan alo ti ve mol boka oskur le HK po live cha chuan an lo indut le man chep an chance ne na mun ber kha ani ve miawa haidar alo lut ve tanul mai laklo chin ve engin ti a tin alo nui vel hokhoka oskur ero chu anui alo za ve haulo atuk zinga chuan HK po apian chamdam taka athleng le chu alom ve hle a nal a in ti dan ber chuan a in chei vel sara anu te po chuan lo wishin tlaya hun an man ho tur te chu hril non le in lo tlai me lo tur chuan an hril oskur po chuan HK surprise atum na mun vela lo boy pui tu te chu va bia in anim pe fel to empty te chu avazot nute fitna tin atong chu lo sha in alo ngai thlaru kar mai va han boy thak chin tak tin atlanta o tot maya HK le oskur in hmu chu anin chhai kwal le vel phota haidar bok chu an hule alo in thiam to lo nyang chu a chhuak ta rungota tlai lama mi poimo hmu an ngai thu te chu oskur chuan a hril non le a tlai lo tur chuan alo ngen chan su jing tho po chu 11 chuan breakfast te alo pe vel thlapa alo tlon vel hle in chen po kan ni lo khatiang te kha chu thok kan la ve zuai ani kha te alo ti vela jainep te ne na zandra e ho tur chuan rotna han siam
mahse HG pian cham lom na a an som dun thu te chu chan su chuan lo shilin ni dangrem chang mel le mai tur chuan alo nge na oskur alo kal ve do nim local lo jok se a thang a sardaran abwa sai ani boxi ti in pakhata chuan alo zot khau mai don nang enge oskur te chuan alo ti ve ngotanga chan su chuan alo ti ho a adu pui vak lowatin ni Dennis chuan restaurant thar an hon tur ta na license an buai pui vel te chu an hmu thei ri lo thu te chu alo shil ava hun lo chin a chang tunu pian cham ni ber khera mak an ti hle a document a fel 5 boxi chutia license an deal na an reject rungot mai chu an hrethiam lo hle a thil dik lo engemaw om tlat chuan an hria tu emaw enroll om tlatin an ngaia zon chhuah nge po chu oskur chuan atum in lampang po boruak alo rit buk aniang chu nu ber chu alo in tuam bur maya fitnatin alo malis vel o kalu chu avan na tak a re thei me lo le ngala kavaning to tak em hetiang boruak khian min ti chaw lutuk fitnat katwar thei to lowang tin alo phun le molmula fitnatin lungai ma te che kan plan a fu chuan thlathum chhungin HG kha imonu ani don shim alo ti tanul mai eng a ngoite lalpa le engei soi kha kalu itina zwal ti in pakhati chuan alo vin le shep mai soi fu lo vel e khongai thak ani chuan voinai hian anin hulai takha kha kan la turani tin idea chadeu mai chu aron vor chuak le tanul mai an lo in high five vela oskur nu luna po chu adam ngal ani mel yasim chu sardar birthday party hwai hot na mun tur awatheng pool restaurant manager Mr. Tolga chu aum le om lo te va zotin imbua seina a thattok le thattok lo te le har satna a omem ti te chu zo adu thu chu awashil chu pa chuan engma har satna aum lo thu le Mr. Tolga chu alo omri lo thu chuan alo changa chuti lai chuan sardaran alo bia amuna aum to thu le engkim thataka an buai pui thu te chu alo shila Tolga bok chu alo zol vele tu tak niang mo an sei jing reu mai he pa hi sardar chuan buaina adu lo thu le engkim mai chu thathei angbera lo buai pui tur chuan yasim chu alo shil non le a oskur po chu HK adet na mun tur te chu awa en non le a engkim adu ang thlap chuan an lo siama ibial nu chu awan nei don hle mai an lo ti fiama keima hi alom wan nei jok chu alo ti supa a phur ve to hle chuti lai chuan an lo yar chuan lo bia in restaurant thar an hon na tura license lo ti ching pen tu chu a hria chhuah to thu alo shil oskur chuan tunge chu pa chu ti in lung oi lo deuh chuan alo zot oskur chuan chu pa chu tu mo lo ni a ati chuan le lama mi chuan Mr. Tolga alo ni ringalom tin alo chang chu na wa chu le khoya nge tu na om tin a zot le kachiang lo hotel ni in sesmi khoila ya emo chuan oman ti tin le lama mi chuan alo chang le a lo zong chuakla min lo shil le vat don nia ti in phone chu ata alung oi lo kher mai nute fitna ti te po HK nu in a fanu pian cham an lom na hun tur nia asoya chuan an lo thleng ve le ta chat mai ma se chulai hmuna thalak le kotler om dan rikruk te chu an hmu chuan an ngai a tha thei lo kan kal dik lo ani lo mo oskur nu in alo ti chuan ka zo pa kha chuan helai hi ani atia lom fitnatin alo ti vata darkar ni chuang kan zong to a alo ni lo ani le vai chuan o khi an thil ta ra khe chuan la lu in ti chiang lom HK nu in a soi chia chia kha ani khi tin bang bo ruang reng tak chuan an lu chia chu eng chi sang sang hi alo de zor zor mai a thim deuh roi box si an chi ruang reng hle kan kal swal ni chiang mai ente helai pa thalak hi ram hwai ang top oskur nu in chi dui chung chuan alo ti
Oi, ishen ange, kopra kirim zai thiamani hi. Ahlapo ka du thei rap mai, fitnatin alo ti ve thung. Covid wanglai takha ani boka, hand sanitizer te chu an lo in chhop thapa, an lut thuk zela. Meiche pakhathi zai chungin alo lam hong mai, patling, nutling le chalai te po chu an lo chu fara, a chen te chu ding chung te chuan an lo lam lop boka. Papakhathian alo bia. SK birthday kan lo lom do na an ti chuan, tu mo, birthday in local swal niang alo ti tamai si. Rangdeu chuan ochkur nu chuan fitna ti chu atong thui le ma chuan anor chuak tawata. Engmun nge monile, hetiang mun te nuam hanti, tin an phun hona samaya. Checking ko permission dik tak ani. Kopra kirim, fitna tingai san em chu an vazong hu ve tlat. An buai pui ha ve thei te lul nen. An che chalhei thei tlat lo. HK nu in afanupian jamlom na mun tur asoi na chu a min chu adik nge ya. Matse an kal na chu adik lo zo ka an local hi lo ni a. Thinrim le lung oi lo deuh chuan an ho tau tak hong mai. HK pian jamlom na muna chuan an local khom lai hloma. A mun ma vel te chu analin anuam khop mai. Yasim ne na chuan sardar chuan a buai pui na zong awang chuan lom thu a shila. Adu zong ani ang chumo, Yasimin alo ti chuan. Lo thei nang, hetianga surprise tu te hi chu ala tong top nang, tin sardar chu alo konfi in, ti cha alo in ti vel le. Puna la tenu pa po chu an fanupian jamro pui taka an lom thei tur chu, an phurin wam po an ti lea, chu tiang mi pa fel tak, an fanui na tong chu van nei anin ti in, an chuang ru le. Ochkur po HK thil pek tur te chu bom ranga chuan alo khung mula. Chu ti lai tak chuan ozan alo lut thut. Rang taken bom chu a chin ngalvat. Masia ozan chuan alo mumhan thawa. HK po dar sari arik don to awang chuan. Ochkur chu an chung ko chei khom na a kal tur thu te chu avashila. Dar som ma chuan kalau let le manang tin phur deuh chuan a chwa san. Ozan chuan, wow, ochkur, ilo dang lam ta hle mai a. Nula pian cham avoi khatnan ilom sakdon chu ania, tin alo fiama. Ochkur ero chu alo lai ve dewa. Bom chu choin chwa san tadaya. Midang zong chuan HK lo kalhun tur chu ngak lel tak le, phur tak chuan alo ngak chapa. Dennis ero chu a omanuam thei lo. HK engma an shil lo chu alung oi lo mai te po a hlau thonga. Chansu ero chuan, thil chalo kan ti emni, inga ngia thinrim ngotanga, apian chamlom pui turin kan kal khom ani maya. Tupon lom saksela kan kal thaw angai lom, ati chuan, chutiang rungot ani lo, sardar hi angai ven vak to si lova, alung oi mia lawang, Denisin alo tile. A ho lutuk, lung oi lo na turom lo, oskur emo, sardar emo, tupo in lo lom saksela, kan kal turania, ay nang vekalom, oskur te chuan, apian cham ti po asale top nang, chansui chuan alo tile mia a. HK po man mo dewin, lalu hotel chu alo tlenga, kwal chon nu chuan lo bevatin, wan lama chuan aswai peya. Surprise, ti in kutbengin an lo lom dardara, ahoy hai le. Chutiang chu ala ton ngai lo awangin, angay na asilo. Sardar a muungat pe chuan angay achato lo. Chung ko chuay khom chaw ni ka nan shil siya. Lom lam ay ma chuan makti dewin akhatso kani. Chutianga ingkim lo bua say tu chu sardar ani ti asyad ngat pe chuan nuam atito lo le. Sardar chuan nui ver chung hian na lo wisha. Kalome ifel le mai masi hetianga ti ker hi angay lo wasin HK ina ti chuan. Nilove ipulu tu kalom ti supa in akut chu la in alo fo sak zewa. HK ril ru chu alo haru le, acha te po achwak hial zoka. Masi anu tilim mela mua, ipa ngayin chutia mo liw dewa, hanchet vel chu dik chay na siya silaw. Sardar chuan, chi ale sak te chu porin, aur tir vela. Lo nara, lo orsak lo te chu adu viawa. Masi, til moy berni in asyabok silaw.
alaka swalna ani ashibok si lova aza viau te po ahlau ruve tho bok si baka atira po amazar masak ania limviau tur ani veinin tuna engkim madang lam zo to sia mase anu le pate achiante chulaya omve midang te po chu aveng thong bok si chuti lai chuan oskur chuan lalu chu alo thleng ve chi a Mr. Tolga Hotel ani ti asia ama muturin alo kal ani pon lama awa chwa don chuan sardaran HK chi or tirlai tak mai chu awa mu fu ta chat mai mak atingang maya chung ko choi khom tur chawa in soi si in chutianga alo om dun vel chu a she thiam lo hle sardar la chuan abianga alo la fo sak zuya bumin alo om rengem ni sardar adu awanga puina ngen kha ani reng la taka SK chuan alo la du reng zo kem niang sardar chuan oskur chu lo muin alo nui el sian vel kher zuya chwa atum chu 11 chuan alo dang ta hlo mai kapumana a minlo puite alo ti vel zaya hepa pui hi a lo riau sardar chu lo phein o somvelo mi khwal kan nei awang ve alo ti vel ngal khera oskur ero chu alo ngoi reng ente oskur thil pakhat engkim ani dan tur ang thlapin achang tunu le achang tupa tur dik tak ten hun nom tak kan mang me kani ti in alo ni so vela achang tunu berson engkim ma shelok vek to iti na emni tin oskur chuan alo zot let ve ngata so en la I mu vek so shelok lo sela chuan helai hmuna hian alo kalin so tiang so a thleng kher don emni helaya kan thlen lai po hian kahlim tak zet ka thei ngil to lowang atia sin ti in patling pui mai chu alo du zwa zwa mai 11 po chuan nuam alo ti to lo kaishan atum la chuan pakhat la chuan alo du mai big si lo thil pakhat le cha ama ka chuan HK nen kham bo ruak in nei deu emukati mana ma se hetiang thil vel a thlen theina na puitu mai ilo ni sia ilo ro pui hle mai mindan thei kha in ring vela tiro ini na dik tak hi a sha chuan kabula alo kalvat mai lom hey Mr. Rong chu po chuan ala phok fu zo lawin ka sia ati zwa zwa lai chuan kutum lian deuh alo leng phei fo a mui bul chu arino ta chak mai bollo bo ma ai chuan a twara fei deuh anok out ngal lo ve tlat maya alo la nui lui vel oskur chuan a kalsan ta maka mipa le mipa chu thil suya in hnial du angai ve lo mei chati om tok lekani ati deuh po anima na oskur po chu aril ru abwai map map khop mai thil thleng le om dan vel te chu a chui le ta HK chuan engkim shelok sa in chuan lam siamin chulai hmuna chuan a kalem niang sardar chu alo la du reng zo kem ni ama chu ti bwai tu zok mai ni in an sheto HK po achante laka chuan lung oi bik lo sardar hi ka ngai ven to lo ti in sheve kanilom ni ingtin nge hetiang thil hi in ti tir thei kalaka ingwangin nge in zep ti in lo chwa chal chansu in aro pui em hi ilom ve kan ring alom alo ti wata ani chuan kalhimin in shaim tin lo zot let le sardar hmui chu lo hmu in a chan an lo zota ka in tawa alo ti ve zai HK chu akal son sardar chuan va zuin chi chu in me le mai ti na va fak vela HK chuan chi chu rang dewa phelin apelet kala theilawang ati chuan sardar chuan engatimu moi tilawem ni alo ti wata nilove amoi lutuk ithil ti zongzong awang hian kalom lutuk ma se hetia ti kher hi angai lowasin hetia nga ti tura be se na kalo siam chi ani chuan min ngai dam ro kati pal tak zet ani ti na kal san ta daya achang tunu ber chu a ho taw ta dei si thil thleng le om dan zongzong te shathiam ve heklo an hoi hai hlom kher mai chung turni po thanglen ko la her liam ta HK po engma thling lo ang mai chuan bara chuan avale thuaya borak vel chu a in thunun ter du lo oskur khan chwa dun a soi sia a surprise ngei donin a sia a phur le amut ti off vel chu atum lo bur a hel hol ani deuh zok mang paplo chu oskur omna zotin a pan phei ngala
Kalau thleng ta minute nga a ka tlai wangin ngai dam ka di le alo ti vel ham hama apoi lo tin o skur chuan an thur tui lo in I chamo boina omem ni tin HK chuan ahum dan kul vel lutuk chu a hre thiam lo hle o skur chuan lo en deuh ren ronin pakhatin alo nui sang thunga ngoi dun wangwangin chuta HK tun hnaya kanom dan vel hi engia umziani ta tin alo zot let pakhatin alo hre thiam lo engi ni vak chuangang alo ti mai si khatianga kanom dan vel kha mangai na tak tak ani in ka shelo engma lo mai ani kan kal thui mai hian kan ti to pat a thain ka shia na tok turai lo kalpo angai lawang athar turla kha kan la ti fel thei ri bok si lawa lo chu thlani lo kan peng che ina changpoi ni du chuan I chuak theiang kadang to lawang che in mu to lawila a chaber zo kang o skur chuan alo ti tamai si HK hre thiam lo le ril runa chu khongai thlak takani hun hlim om tak man dun alo inbe senin thenna bia thu zok alo hlan ta rup mai si chu po a pian chama le ngal ril runa deuh chuan chu chau chu mo tin alo sot let ma se chana mulo ril runa mangang angai na shelo che chuan in herin bar chu a chwa san ta a abing mup mupa chu hun reilo te a thil thleng chuan ati chi ai tak zetani a taksa te chu khor vekin asa pup pupa chawak mai te chu achak ma se rem box si lo o skur po chuan a hnunga chuan alo zuya ma se chu tianga anin kar ti top mai chu tuna tan chuan thil thaber ni in a she box si HK ril runa chu ti turber po shelo chuan kothlera chuan awa ka a topa chuan o skur ne na an len dun na khan avakal ta topa engkim an chei moi zong te chu an lo hlip zo vek to a avahoya an sul hnu te chuin ava chap zoi zoi ho atum lai tak chuan leya kart lo tlabal mai hi a hmu a chhar chuan nang nen chuan kadang lam zo ta nang chau hi min siam thatei tu ini ka nei che hi ka wa nei tak zet ani ti hi alo inzia ka oskuran atana azia chu lo ni in khatiang boruak awang khan alo pai dei hi alo ni a HK nu te po an fanu an betlang thei si lo chu an lo buai to hle a topa chuan alo lang ta hlol mai keima chawa ka du ti in alo ngui lut nga hle an vai laka chuan alung oilo zan ina bursa a ho ngal ka du ka va in siamange ti in apa chu ho pui tur chuan alo ngen midang ho po chuan chutia HK ta thut mai chu makan ti hle ama en chuan thil zo thui vak na chi ni in an shebok si lawa ang chuan an en top mai ni ozan chuan HK a surprise chungchang vel te chu azot o skur chuan engma a thleng lo min zot ri su engkim a to vek to tina kalsan ta daya ani po hlim thei bik chuang lo mi lam le rilui kara chuan amal em ama a nuam ti ber thin kha HK tel lo chuan hlimna a hmu zo to lo om khomwang pe lo chuan a ho ta daya anu te po chu engma boruak shave heklo allo buai dun hle to kan shil jing to alom a hoi du lo ani kha engkim malang fia kwar to ala mu thei chuang lo ani hi fitna ti chuan lung oi lo deuh chuan alo ti an hmun soila kha adik box si lo ha thlakin kan vakal ve ma ti in bathara chuan an va chhuak HK nu le pa po ril ru ha deuh chuan an lo old school an betlang thei si lo an lo dun tak mialin ti in anu te chu va zot tur chuan an va pan hnaya o te chu an va thian ta vela old school hi kan betlang thei mia lova ti in fitna tin alo soi deka chu engatan buaina aumem ni HK nu in chau deuh chuan alo chang nga zat mai HK nen anom dun le takin kan ti pakhatin alo ti vele thuaya anin hnia chho le taringot mai abila atho lo po ani lo alaya atho lo ani berang chu rule te anin ti to rule te min tia lo
Oscar nu ina ti chuan ti e abik takin nang phei kha chu rul zong zong lal nu ini kha ti in fitna ti chu akok ta sia mai polai dewin kan lo zot ve che ni maya inge ilo thinrim ngal ka ti in alo por chho ve le ta an pa po in beng dai tum deuh si chuan kapi rul tur nei lo chi nia soi kha rul pa ngai chi hi lo mati alo ti ve ta topa anin hnial thom chu eski chuan sha in alo chuak vata anu te chu alo khap oskur omna chu an lo zota ka shelo chu tiang ka ngai ven lo na po ka chol san to a kan khwa ka hodon in ril ru a ha angai to lovang khonga in keile ka chung te hi min ti buai to su ati chuan fitna ti te chuan mak an lo ti hle konge oskur chu omta kang le enga tinge hna chu a ban san thut le ho ngal te atum vut vut box si a hk bul a om box si lo khonge oskur hi a om le tinan buai dun hle oskur chu alo chuak hlol mai ni dang ang lo tak chuan alo ngui hmuaya ka chaw e mai kanu kamudon ati chuan hk i abang turo an sui thom kan sia a alom e fitna te chuan alo ti ham ham hk birthday ani sia in lom dun lovem ni tina nu chuan alo zot ve boka mang dun love ati chuan inin hawem ni doctor wangkha animo a kop cheu ani tiro i she chhuaka chuan ana atangin i ban ani chiang mai ti in fitna ti chuan alo zot le zung zunga oskur chuan a chhang lo mak an lo ti dun hle alu san nu chuan fitna ti chuan yes kan mi son kan zota kan chakta ne na kan changta ti in hlim deuh chuan alo soi sur sura oskur nu ero chuan ma se fitnat oskur kha alungai hmel ka ti enge thilom zia hi niang le alo ti thunga o lungai ve bukang chu hk ni na dik tak a she chuak to alom lungai su a chhalewat mayang tin alo hniam ve thunga hk po chennan bia thu milhan zan khan tin om ko har sui lung leng deuh chuan chhunni a rei mangi da dui la ti chu alo ngai thlavela anu le apa te po chuan an fanu om dan vel awang chuan engma an zotin an ti pui du bik lo hk lungleng le ril runa ero a tho dan adang deuh hlek thil ei theilo ti vel ai ma chuan a letling zong che in a thoka a ei cheu ani ber mai levent la hi o aka hi a hum zo thlot thin lo engei an i neklet ve thruai don emo ka lo tia ma se nya tro doctor tan chuan a moi lo lom te alo ti vela hk om dan zong zong an khwa a ho dei dan te na po a ban san dan zong zong te chu alo shil le man mo a mi pa ve sivan tong thei chang sardar po oskur le hk inkar a thawak lo ti a sha chuan alo hlim vel hle Mr. Tolga nge me chuan CCTV atang chuan oskur le leventa anin hnial buai lai vel te chu video chuan alo en meka oskur chu alo lut khai unau pa lo kalte lo ei vela in kom tiang alo ti chula engwanga min chhai buai nge ini engwanga license kha lo cancela lo ti ching pen nge ini a zoi sup chuan oskur chuan alo zot le thunga perfume du em enge ilo invel masaka enge idu soila kan inang chu tin tolka chuan alo chang le zung zunga nawa itive ma ania o chowa su pakhat chuan alo ti ve le eng indo na nge ni ngai tite kanin hmu lo na re to zia hi mi po ilo ngai ve me na nge tolga chuan ri chung chuan alo ti le ngata nawa min ti buai hi nuam iti viaw ani mo nuam a engtin nge chu tiang te soi thei chu tiang mi ka niem ni fitna ti fapa ka ni hi nang ve alo ti le nui lui sak chung chuan oskuran aiter fapa no pangchim omlutuk alo mini alo ti ve thunga ente khatyang soi to su
kumsari no pangkha kani to me alawania tolga chuan alo ti vele thunga mi ti buai ero chu ilaban san chuang lawani hi ente tolga damtho ina vakalla vain entir te a no pangkan ni to lo hi o I robot le toy te po kha ka ti chha sak to ngai lo che hi e chapa ka kar pol nge me po ka pek che kha o garage ha idu du so va khal ro ka pe ve kang che idu du so va la ro ma se min ti buai to su ka ngen che ni chu I ha thak lu tuk pakhata chuan a lo ti o ka ngai to chen zia che hi local la min lo kwa te ti in phar chung chuan va pan hnai atum o screw chuan a hma a thut thleng chu tlo phein tolga chu a lo dang I thin ka ti rim box ya he tiang hian I du apiang I vo che theyang ti in tiang chu a pe o screw chuan la in ama hlap tum ang deuh chuan omin thil tar moi zong zong te chu a voke ta chuai chuai mai tolga po chuan a lo lau thong man hle dawhkana a sangha khoi a vuak dawn lai tak chuan lo dang vatin hei chu ni lo a lo ti chu la ole hei hi ka soi top na ni ro se min ti thin rim to suang che kamit mu alo in lan to reng reng su ti in a kalsan iswal masa alom min ti masa ni kha ebran yen hi chuan in va han dang lam tak ti in a aw vak vaka fitna ti fa pa lo ni ringin sardar chuan HK chu va bia ka tum thin ma se alo chang du lo o skur ero chuan voi khatma alo belawa ani po in biak chu du viau ma se a be du bik lo lungleng ru deuh bok si in du tok deuh in biak chak si in be du si lo tlom zok ni she bok si ang khan an om ani ber ome tolga chuan sardar chu va bia in a that le that lo te ava zota leng tur chuan ava som boina ine yem ni tin sardar an aso chuan karaya tin nui hor hor chung chuan alo fiam kan champa ochkur a hiam boina kania nangpo ini deuh tlatin ka sia video kha ilo mu ani mo enge idu sardar chuan alo tilel ve thunga enge kan soi hma in kan inang tolga chuan alo ti vata eng tak chu soi pui do ni mo chan su te kol po HK chuan a chang du si lo 11 hne na chuan a ril ru han te chu alo shil ve a ava swal ve enga tinge phone te chu chan ve mai tur lom 11 chuan alo ti ringota chan su ero chuan HK omdan chu ni dang nin in ang lo ria vin a sia sardar hian alo hawa manile ka zo chiang tiang ati lai chuan 11 chuan alo dang vata HK nu po chuan a fanu ngui lu tuk chu mu sioma ti ve hle a har sat na te chu zotin sep mi alova shil tur chuan angen I thuplat awangin I thin rim reng ani kha ka she the lom boina ini ni kha alo ti ma se HK chuan a shil du lo tu ma min ti thin rim lo eng ma har sat na ka nei hle nem na ban san la in sun chhuak la lo ho ro itia ka ti to hi tinge ka she thiam lo iti le si alo ti zaya lung oi lo mel deuh chuan thil dang azo zom le ang ti hlawin kapa khan puyange tin a chhausan tadaya ochkur nu te po an du ber an ti hlotling tabukin anin sia gosek lama chuan ho an tum ve ta fitna te chuan haider chu bia in imit le ibeng te kha lo mang chang kai hle ang che ochkura ina loi lu zong zong le thil thleng zong zong chu tho thleng po in ka shavek du ania o lo ngai ven thavia wang che darkar somni pali chung ka biak thei toang alo ti le zung zunga thalaka mechia kha aming alo zota a thalak te chu alo dil let ve thung hlimtlang tak chuan anin thla a anin bai bai lop lopa an tlan liam ta ochkur po har satna tok chhomol mol mai HK nen anin thena restaurant thar changtlung zok din atum la chu phalna a mu thei bok si lo thil thleng boi puinan chuan sum le pai tam tak a khoral to a poisa an ma mo na asanga lon te la in
an bar hial pawh chu a dah kham a lo ngai ta ani a tih tur hre lo lungleng leh rilruha boxi chu push up te chu a lo ti lawp lawp a Tesla a lo awm hlo zawk a infiam pui thin a changin tingtang te perin a hun awl hnawh khahna tan chuan lehkhabu te pawh a chhiar bawk thin chutiang bukin HK pawh chu an huanah chuan a leng kual vela hlate ngai thain pipuah te chuan a uai ang lawp lawp a angai tuahna te chu kawmin intih hlim tum takin lehkhabu te chu a chhiar ve bawk a Oscar pawh barah DJ intih hlima a nun lak zangkhai chu a tum nasa ve hle a mahse a hma angin nula erawh a buai pui tawh lo a haw rual rualin a lung ngai ngal zel mai HK pawh in biak a tum thin biak chu a chak mahse a thul leh thin a chansu te pawh chuan HK awm lo chu a re an ti hle a an ngai tawh hle kar khat lek mah ni se thlakhat ang vel ni mai in an hria chansu chuan engwanga hetia awm thut thingi ani ang le tin a hre thiam thei lo HK lein Oscar a du ti a tilang ngai bawk si lo atan chuan hriat a har ve bawk ang an khawl la in a chhang duh ngai bawk si lo sardar a du a mi paṭha a du a an pui ni mai khan an in hria a du thu sam a thleng ta chenga a lung awi lo leh hlo bawk si chu an hre thiam thei lo Oscar nen chuan ring hlel dawn ta se HK khan in soi thiamin a lo pha fel zel bawk si a Dennis erawh chuan a hma deuh atang khan a lo hreru tan tawh a awm dan vel chu a lo thli thlai rukar tawh enga ti nge kan laka a thinrim ve kher le mi paṭha deuh a du a kan zawn pui a kan ṭan pui ani mai a chansu in a tih chuan ni mahse sardar hi atana mi thabir ani ti kan hre chiang bik em ni kan bel chiang tok bawk si lo a fela a hausa a hna a zauma mipa thatak pawh ani ngei mai mahse chumi awangawt chuan HK tan hian midik tak ani tihna ani kher lo mai thei sin HK feelings kan hriat lo hi mi fel leh tha rungot ai chuan duh zawng leh milpui deuh te pawh hi a awm ve a kan zawt leh tawhmiah bawk si lo sardar hi a fel a tha ti in tih pui kan tum ngal rungota ani la a ril runat lai mi paṭha tawn a duh lai tak ani bawk si fel kan ti awangin a lo yes ve mai mai te hi ani lo maw sardar hi a lo duh tak tak mi a lo pawh hi a lo ni mai the sin mani pawh khan a hlim hmel mi a lo kha kan ti dik lo ani Dennis chuan a lo tih chuan ole ka hre thiame kan thiam lo pawh chu lo ni ta se Oscar nena an awm dun chu ka duh thei lo i hriat kha an awm dun te chuan an in hniar reng zel kha an in ti thinrima HK pawh a lung awi lo thei em kha lo awm dun dawn ta se an in mil dawn chuang em ni HK thinrim reng mai lawng maw a lo ti ber bera a hlim viau zawk mai thei bawk sin Dennis chuan a lo ti ve thunga a duh zawng te kha lo zawt hmasa in a duh dan te kha lo za sakila lo pui zawk ila chuan tunah hian kan thian nu hi hetiang hian a awm lo mai tur kan lo hre thiam lova keimah ni duh zawng leh thati zawng hlir kan lo zawn saka a neitu tur ber duh zawng kan lo zawn pui ngai reng reng lo a lo ni hi tiin an in chhir dun hle a thil awm dan awzan zawh fia a hmalak ho dan ngeih tuah vat chu an tum ta a